kumzani lai liam ta khan police le German in rina ramri atanga hlalote a chuan lui pakhat moi em mai Baltic Sea zom tu hi auma he lui moi tak mai triau chhumina abom chiai mai hi asang na sa hle maya he luya hian nula chhelo tak tak te chu tlalumin chung nula tharau te chuan khwal jin te chu an lo thlema nula mel thatak anga in lanin khwal jin te chu luya chuan an thlem luta atopa chuan khwal jin te chu tuya chuan an nim hlum thina ni the bb channel clear meka khongain ka channel hi milo subscribe sakin ka video hi milo like sak vela tun tuma chuan police German ramri bula tharau rusal ka te thon thu kanon tar lang don ani lui moi tak mai Oder River anti atanga mel hlalote a chuan farmhouse te takte mai hi auma chu farmhouse a chuan pazai dam le nun nem tak mai Stanislav le afanu Olga te chu an chenga chulai hmuna chuan kumtam tak chung chu nun mol mang tak le lim takin an hun an lo mang thin ani mase Olga chuan an nun dana chuan ngai theilo deuh mai pakhat hi anaya chu apa thian te ho chu ne mase pa chu patong du le ti thiam ti taka thian te chu angai na em maya zan khat chu apa thian te zinga mi pahni chu apa kom tur chuan Olgai te na chuan an ron leng lut lol maya Olgai chuan pindan lama chuan an thom no tet te thuin apa le an in leng te ti chu angai thlakar maya apa chuan a in leng te chu lo komin azuda thatte chu an phor chuak vela azu a thlona an in thei wang chawa apa kom du an ni ti Olgai chuan a hriat tlata wangin apa in leng te chu a eilo hle maya mase engma po soi chuak lem lo chuan a chera thu chung chuan a lo mu thludiar diara thok le khata chuan Olgai chu aron har phut maya an hoi kwal vel chuan thil diklo a om ti a hreta thom dim tak chuan apa te omna room lama chuan an pheidan dana apa ni khoshelawa chuat laya lo let reng mai achala hliam na tak tuar chu awa muta a an bung ruata chu alo dar nuai maya apa thian te chuan ro hlu le poisa an zong ti hriat takin an hnu ma chu alo nok nuai mai ani thinrim tak chung chuan apa chu muang changin an kai thawa apa ina a reng thin asanaman to chu abawani ti a hre chuak ngala thil engkim a chiang ta apa thian te chuan an rok nge yani apa chu muang changin khuma chuan an muta an chemte lian chi chu phor chuakin banga an mei cher chhit lai chu a phi thlangala pon lama chuan atlan chuak ta ni pon lama chuan an ran vulte chu an en kwal thuaka an ran vul zinga alian zual lak mai theilo ho chu alo la om thap loma mase an hoi zau dewa an ran vul zinga an ar pariat lai mai chu aboti a hre chuak le ta a tin an farm atanga marlam hoi zong chuan sakor hniak chu a mu chuak le ta a chu vele Olgai chu an sakor patuai chunga chuan lon kai ngalin sakor hniak a mu chu chak tak chuan azui ngala thinrim tak chuan engma duan lok po nei lo chuan a rok tu te chu a top mai ni hun engamo chen a in khal tlau nuwa chuan sakor to lai lir pakhat hi awa mu fu ta a Olgai chuan hnai dewin an thlek wanga sakor to lai lir chunga chuan eng alo in chitang tanga Olgai chuan an hnai phei zela sakor to lai lir atang chuan Romani Peter hi aron chuak lol maya chu Peter chuan alu chu puan manga tuamin vaibel azuhlat lata tiang hol chung chuan Olgai lampang chu aron pana Olgai chuan makti taka thlekin chu Romani Peter hna chuan ruk rupani ar phur chunga sakor chung chuang chu a mu le mu lo azot ta a chu Romani Peter chuan alu chu thing chung chuan Olgai hna chuan boi ho dai ro ka nge na che chung ruk ru te mahun chu rusal ka kuta da top mai ro atia
anau pan lai atang to a thon thu oi lo lutuk mai aron soi chuak chu olgai chu aner nang nanga rusal ka chu lo om tak tak po ni se ruk ru ho mu chuak lova ho chu tum lo takani Peter te chu tlan pelin lui lam pan chuan a in khal chuak le ta mel tam vak lo atlan nu chuan olgai chuan lui lam chu a hnai tial tiala lui chu alen wang lai takani awangin aluang ri hum maya lui luang ri chau ni lo olgai chuan thom dang hriat anei ta an ngai thlawang wanga arpui tuk ri thomani thim thama chuan amit chu an len dewa lui kama chuan ruk ru pahnih chuan meilum an ai lai chu azuk mufu ta a muang chang chuan sakor chunga tang chuan chukin phim khur tak chuan ave pheiden de na achem pai te chu hum nget sau sawin bei phut tur chuan mun chu asiam rem te a olga in ava beidon chia tia chuan thing tanga an khai buara chunga ar chu an ron rak ta tuar maya chu vele olgai po chu atre ngal thot mai ruk ru ho ti in ruk ru ho bei tum chuan achem chuan tin ngala in thil ruk zong kha minron pelet le ngal ra u ti in olgai chu arak tuar maya ruk ru pahni po chu an ding ve hluaya maset leirol te pakhatin a zui ani ti an hriat chhuah chuan hlau thon ai ma in an nui azazoka chutianga an nui azati olgai na mu phei chuan a thinarim le zuala achem manga awa bei ve le chuan ruk ru pakhat jok chuan chiao lei chuan olgai mit taka chuan alo thea olgai chuan engma mulo chuan chem chu awai fuwa a rang takin ruk ru pahni chuan achem chu an ti thlak sakwata olgai chu an man bet ta ni olgai mit mim an re fel chuan olgai bana chuan ruk ru pahni chuan an lo chel bet lata olgai chu chantu awin arak tuara mase omzia ero anei lo hle ruk ru pahni chuan thok le khata olgai chu an choi thuta lui lama chuan an chuk thlak puita a lui thuk lai an thleng ta tia chuan olgai chuan achunga an thil ti dan tur chu a hre thiam ta ruk ru pahni chuan alua chuan chelin olgai chu tui chunga chuan an nim ta a thok theilo wang chuan olgai chuan tha reng anei to lo avai ruai to maya chuti lai tak chuan olgai chuan tui chunga chuan mu anei ta mihring ang tak mai tui chunga alampana ron tleng phei hi a muta an ron hnai zela a mu chiang theita ama ang rual vel tleirol mel thatak pahnih hi a muta thok le khata chuan an bole ta dai mai chu vele ruk ru pahnih po chuan olgai chu an thla ve ngala khu bor chung chuan olgai chu ading chuak hlola luikam lampan chuan a pei phei chona luikam a thleng chu a tho huai mai ruk ru pahnih chuan an ron beile tura ngain in ring ran chuan an hoile ta ma se athil mu chuan a thong hle mai ruk ru pahnih le tui chunga atleirol mu te chu hlim takin luya chuan an lo in chai vel hara ruk ru pahnih chuan nuam an lo ti hle mai ma se reilo te a chuan an nui na sat lu tuka wang chuan an tho a cham tan ta chu vele tleirol tharau pahnih chuan ruk ru pahnih chu an lua vuanin tuya chuan an hnim ve ta ni nasa takin ruk ru pahnih chu tal ma se enga ang theilo an taksa azoi ta tia chuan tleirol tharau pahnih rusal ka an ti te chuan ruk ru pahnih chu thlain tui chu an len bo tir ta ni ruk ru pahnih tuina len bo hnuwa chuan tharau pahnih chuan olgai lam chu an hoi ta olgai hnena chuan helai hmuna hian mana khan misual ten milo nim hlum to tuna chuan misual te phuba chu kan la felta keimani ang chia in I om tre pani kha idu chuan ila om thei renga sin an tita nui har chunga olgai lam an pan pheilai chuan olgai chuan chaklu tukin atlan chiat sana an bungrua po chu talo chuan asakor chunga chuan alon kai ngala chak takin in lampan chuan atlan hota ni atuk zing alo ni chuan olgai te kota chuan sakor to lai lir chu aron ding thot maya olgai le apain anwa en chuan romani pitar bok kha alo nia romani pitar chuan iwan nei hle mai tin buara bek pahnih chu aron the thla
pakhat zawkah chuan ar awmin pakhat zawkah chuan an bung ro then khat a awm bawk a chutachin chu olgai chuan lui chu pumpel hram a tum thina lo theih lowa a kalangai chang te hian a thil ton kha hre chuakin amur chuai thin ani ole khati zong kha tun tomatan chuan nile phot mai sela thir tu zong te in zawain video le a kanin mule theu don nia